Thange niyang rammi he thil hi kumsang ni som palikuma thil thleng dei to kha niya hun hi liam tam ve viau to chungin enge mo changa ka ngai to let le po hian oilo chang te ka nei hial thina ma se atak nge chu ni loi sia kan khuwa tanga hnalu tuklo dar kar chan ve vel kala hian zamuang ram kan ti mai hi oma zamuang ram hi ramzau takani lem lo tlang mal din lian lu tuklo wang chi kha niya atlang luwa hian azol trin nga mun vela oma helai ram zol trin nga mun vela zau hi kan ram ania khang ho le thlai chi dang dang thlai bul nget kan nei ve nuala he tiang ania wang hian mun danga hian lo kan nei ngai lem lowa kapa te unaw hi pathum an nia an pathum hian helai ram zol hi anin sem maya a shan thewin anin kol mai thina aramina zirboka kan thlai nei ang te hi chu a tha thei ve hle thina ni furlai hi chuan thlai mai ba ka nimte thleng hian an than hi a tha du hle moya hei wang hian lam hnai te mani se kan riak lut mai thina kan thiltawn ka soi hmain helai kan ram chan chin hi toite in soilok te ang kan pian ve ma hian helai ram hi kan middle school headmaster pusang te ramani thina pusang te te nu pa hi nu pare ka oman ni hei wang hian barmalam mi tlangwal pakhat chu anom pui thina ani hian a chul he thopui lop lopa a hran pa in hlo anei lem lowa chuti rualin amamo ang hi chu pusanga hian a pe ve mai thina ni ome an tlangwal hi khuwa hian a om kha hle maya a hun tam jok hi chu zamuang ram chung zol pusang te huana hian a hmang hi ni deuh tok maya hei wang hian khuwa po mel thiat hi nei tam lem lowa ma se tum khataram riak chu kar ni dong chu ron hong lowa pusang te ngai thazan lo chuan a chin chang ngai venin a huan lama hian a kal ta ni heta an tlangwal chin ngai vena kal hian huan a thlen hian an thlam chunga chuan an tlangwal rong lo om reng chu a han muta ni hetianga pusang te an tlangwal rong han mu hian arwang hi alo cheto hle maya ṭhin ma hai chi rual lovin ani chu soisak hlumani ti chu a hriat the ni apuma chuan thingzum fitni vela sei tur hi alo bur bu maya atu khum te chu atu vek mai bok hetianga an soisa hlum ngot hi tun thleng hian tunge ti tu hi kan la hre hau lova soito angin pusang te te nu pa hian fan nei lova hetianga an na thok tu ber an tlangwala thita ka chuan en kol tu tur om to hek lo le an huan po hi an ral zui ta tok mai ni kan khuwa hian dan fel fai takan neya OMM bar ni lem lo ang chi hi chu thlan mola hian in phum hi theingot lova hei wang hian he pa po hi helai zamuang ram zola hian an phum zui ta ni a thi hun lai hi fu lai niya a thlan hi an lo lai thu wak lo nge ni don ni an phum atanga thathum vela hian a ban hi kan khuwa ui pakhat hian aron pu honga hemi hnuwa hian thuk zokin an han phum thale ta nge ni tin zamuang ram chung zol lai ta vel di mun bit zet maya hian leiruang tuam hi om thina helai di mun bit zet maya hian pamei pa tap chak tiat ni vela lian tur hi nim tro ei lo na hi oma hei tak hi leiruang tuam tin an soi thina hei wang hian mi tam tak chuan helai ram hi an ser pha nge ni soi tongin helai ram trin nga mun vel tur hi kapa te unaw thum hian anin sem ta huan nget ania wangin thlampo ram thlam satli ai chuan kan sa tha deuh rin reng tur ania wangin meithain ai chuan a thlanom mang ti tur hi nia thlam hi in nai te in kan sa hlom zamuang ram chung zola leiruang tuam hi kan sa khwal tok maya soito angin phun lai chuan kan riak thap thina tuya thabok nen khuwa hian kanom pe mang lo thina ni kumsang ni som pali julai thalai hol kha nia arwa tui chu atlak du ema wangin ramriak he ti lo chuan kan hadam angreng thin khop mai azona ni thum lai mai na thona hun om ei lova arwat lak ta ka chuan ka chu te ho chuan min hon sana mani chawaria kani nain khuwa tang na lo boka ka chet la tamna lo ni bok nen lo na em po ka nei ran lova
ma se makdeu main ka chung ten min ho san zana chuan ka mu hil thei reng reng lo maya chuti lai chuan ka hlo wanga mu hil thei lo kani lo ti ro ka rin hre chiang viau mai thong zandar khat bor vela chuan ngate re pangkar hi kalania kamu thil thei tak mai lawa chuan pon veranda chuan meizel ju tur chuan ka chuak pheya ka chuak phei chuan makdeu mai hian ka pia mai fit somriat vela hla om ka pate te thlam chumi veranda mi pakhat zangkul kheu khuaw loading reng mai chu ka ba muta thut mai ni chu zana rei to mai ba ka ka chung te chu an ho vek to ti ka chiane ma wang chuan ka hlau ru ang reng viau maya ken reng lai chan chu pa chu aron le hoya aron le hoilaya a hmel kan muset mai chu ka tirin hi a khor hian a khor dar dar theya ani chu ango hle maya chu ti rualin amit le taksa chu a in zom loi moti mai turin amit chu a malama hian a pong chuak pura a lian em mai bok makdeu main amit ti lo a hnare mo a hmuya mo a kai mo reng reng chu a hmaya chun an om hau lova ken reng lai chuan in tharun hmel tak hian ani chu muang chang hian thama tang chuna chuka a kal zong te chuan ru chu nei lo nge a ke te chu a thlep zuk zuk zui le ngal rei vak lowa di hmuna chuna lu ta a bo zui tamai ani chu thil kan muzet chu ka hlau bok ani yang rei tak po po na chuan ka om ngam lova in chunga chuan ka lut thuaya kongka le tukber vel chu a in kal thaim ti chu ken kual ngal veka khuma chuan thingfak lian zet mai kengin ka thu taran mai rei vak lo ka thut nuwa chuan kan thlam varanda chuan ron kal chu anom ti hria tak hian varanda chu aron ri thep thep mai le mihring pen thomang tak hi aron chuak zui ngal zat boka pen thoma om nuwa chuan hanin berisar sar thom hi aron om zom le ngal chui nuwa chuan thom chu are hen are zui vong vong maya tong thomemo kal thomemo po chu hriat tur chu om to haulawani chu chuta tanga rei vak lawa chuan ka thlam chu aron nging dar dar maya thil ti ngin ani lo ti chu ka chiang khop mai ka thlam chu ain soina tel tel maya chutiang luai luai chuan pakhat mai nan soi lo ti hriat tak mai hian thlam ban tin zona tang chuan mihring ham bai bai ri ni om tak hi om tel zat mai bok rei fe mai an soi hnuwa chuan van nei thlang zet mai hian kol choron enga thom po chu are zui ta ngalani rei vak lo hnuwa chuan khuwa choron eng uar maya ruale arial aron tlana samai varanda chuan ka chuak pheya makdeu mai hian varanda chuan mihring hnu ma se ke velam hnu chau hi lo om chau mai ni chu ke dinglam hnu reng reng chu lo om ho lova chu thil kan hmu chu ka hlau hle maya arang arang ho ngal mai chu ka du rum rum hialani ma se ruale rial chu aron thonat ema wang chuan ho thei chu ni mai box si lo lung thlojan lo chuan na men lova arial le ru thok chu thlam varanda tang chon ka thli reng maya soito ang khan lawin hre om ti viau mai la ho na chi ni hau box si lo chutiang ani tak ro rawa chuan keima le keima chu kanin fui thara ril ruwa tong chana te kan man luam hnuwa chuan khuwa chu aeng chiang to bok nen ka hlau zual pui chu akiang ve mai boka thlam chunga chuan ka luta tuk thron ei rel tum chuan mei chem chu kan tum ma se harap chunga chuan thingro reng reng cholo om haulova hetama ka ti deuh chu ka chung ten min ho san dona khan kanuin harap khatla thian thing hi min hak sakha nia voi ka rong bol nan ka mang ti bak chu thing chu ka tua hau to lova hemi tu ka hian jing mei chem na dai po om to lova thlam hnuai thing ro lak tum chuan thlam hnuai chuan ka chuk thuaya thlam hnuai ka juk lu chi atia chuan kan thlam tak chak zon deuh chi a chuan mi pakhat ngong ngek nguak lulian zat mai le kut ke rol zat lo thu bun mai chu ka juk mutani amit pong em mai chuan mi lo en reng le ngala ka chi ai em awang chuan in thiar phe hlim na chang mai po ka hrelowa chu pa chu makti deuh mai hian ka en renga mak deuh mai hian a ke chu a in khing hau lo ti chu ka hmu thei ka en tak renga chuan chu pa chu muang changin a tomna thlam tap chak zon atang chuan a tol chuaka thlam pi amaya di hmun zola thlen chuan a bo zui ta mai ni chu pa bo hnuwa chuan ben harang mai hian ka phu zok maya thing chu fakli borvel ka pot dok zoka
rang mang khengin thlam chunga chon ka lu zui le ta ni hemi tu ka thil son za thi chu ka hlau ve hle ni yang tu chuan re na chang ka hriat me chuan fere san hun hani dai to ome ka har chian chuan tu chuan bol tu chon ka in bua sai nga la thing chu alo nom deuh wangin tap chak ding lampanga thlam bang chu kut pha pahni tiat vel tur hi kaul bunga dap ro mang chuan mei chu chemin ei rong chu ka bol zui ta ni ei rong ka bol lai hian arial tla chu re to roi ro chu tam lu tuk lovina su reng thung ma se min ai kai ve nge ni don ni hon tum nei em po ka nei san hau to lova tu chuan ka bar khama chon tap chaka chuan meilum a in ka thu ra na tlailam ta ni bor vela chuan ka thlam ding lampanga chuan tu emo hi aron kal chowa tunge nia engmi nge ni ti chu ka hmulo na in a thalen dana le arim na dana chuan mihring pa ngai ni chu ka ring hau lova soi to angin mol tu ka nei nge ni hanin zui mo ngai han ti that lo na ni po chuan ka mang lem lova karil ru chu komin ka thu renga thom po chu are zui ve mai bok chuti lai chuan thilrim na takero chu ala reng thung reife ka thut le hnuwa chuan rapa thing chu tua bel tum chuan ka dinga kan ding chi chuan jing lama me chem na na ka thlia thlam banga mi pakhat lu lo reng mai chu ka hmuta thut mai le a mel ka hmurwal chuan jing lama ka mi hmu pa kha ni ti chu ka chiang viang maya chu pa chuan amit pong mai melo en wang pa chuan aron nuya patling mel pusi khan a reng renga nei lova a ha ni hlang sen sung mai chuan milo nui vun mai ni chu anui zong la chuan a hmui chung lam chu a in lip vu mai le ngal a han ni sen duk deuh chur chuan min va han rap takem ka aw vak vaka ka beng te chu ka hupa ka mai mi ching zui ngal mak mai chutia tuibun hom da ni bor vel kom nuwa chumuang changin ka han menga chu pa chu alo to haulawani chu heti lai vela makati ber mai chu khatiang khopa karap chung le ka hlau chung khan karil ruwa khan holam reng chu alang thei haulawa heta tanga rei vak lawa phei hi chuan arwa hana ni po kola chuan ron lang ve to ma se ho kha ril ruwa khan lo shima huna kala zanriat ka bar zo chuan zan masalama kamu thalo bok nen khuma chuan kamu zal ta ni ama zan lam le chhun lama ka thiltawnte chu kan ngai tu aneu newa ka hlo ema wang chuan kamu thil thei reng ka in ring lo ma se kalo chaw tong khong ve deuh nge ni don ni kamu thil lai po ka in hrelowa ka thlam niam deuh thuta wang chuan ka har zuk maya ka thlam chu fit khadon chuan niam ani ti chu ka hre thuaya magdeuh mai in hemi tumero hi chuan hlo nei mo han tri ruk na em po kha ka nei san lowa fia chak na chu ka nei ru deuh tlat mai tin kami hmu thin pa ngai mai kha voi khatal hmu le chu ka chak tlat maya torchlight chu kala loka in ve na tur man ruwa po keng lem lo chuan pon lama chuan ka chuak pheya thlam ban sang chu kan in kuala ma se engthil dang lam ma chu ka hmulo ngai thazek mai chuan thlam varanda chuan ka kai chawa varanda ka kai chho hnuwa chuan kala en lo chun thlam varanda ban chu thlam varanda tang chuan kan chun ta le chu ta ka thil hmu zet chu amak ka wa han ti takem min ti buai to mihring lian zat le ngongek ngok nge mai chuan thlam ban chu alo do vu mai ni chu andan ngai te in a han ni sem duk khup lang reng chuan milo nui le sun maya kamita vai ni ring chon kamit chu ka han nuai nok noka chumi nuwa ka zuk chun le chuan chu pa chu alo to haulawa chuti lai chuan kamit vai mai ni lo ti hria tak mai hian thlam ban thlang ta ber ban zona chuan mi hring ke hnu ke hnia khat chok nge mai chu alo chok maya angai te bokin chu hnu chuan ka pia maya di mun chu apole tlat le ngal karil ru te chuan jing khuwa chu hanwar sela chung lai leiruang tuam na chu fiange chu katum viau mai muhil to lem lo chuan khuma chuan kamumeng kar maya khuwa po chu reivak lawa chuan aron war ve tamai bok khowarwal chuan ka tho chuaka di munzol chu fiange tum chuan ka chuak zui ta ngalani di munzol ka bathlen chu makdeu mai hian nu ma makdeu mai ke khatnu chau mai hi alo thlur seng sung mai ni chu di munzola leiruang tuam laita ka chuan mi hringlu ai ma lian tur hi alo kopup maya
lu chua pho na ni ti hria tak mai hian alo bel em mai bok a ko ko le a ko chunga chuan vashit mul nge ar mul ti po hriat lo hi alo om ten tun maya tin arim te chu na viau mai bok chu thil ka ba mu zet chu amak ka te ma wangin mit nge ya ka mu chung po chuan ka oi thei lo hial zo ka tham lama chuan rang takin ka let thua ya bong tu tho chu ka la rang takin leiruang tuam ko pup mai chu ka lai ta ni rei po kala lai lo wa sipai kor le polar ke kor hi ka lai chuak lol mai ni chu chuta china chuan thil ko po chu ambo zui ngal mak maya chu thil ka lai chua chuan engemaw tak chan chin a nei karina wang chuan thlam lama chuan ka keng pheya thlam bang kil khata chuan ka da ruwa han to bok nen na tho chu ka tran sam ta ni thimrak thleng ka tho nuwa chuan ka intifaya zanria te barin ka bar zo chuan khuma chuan ka muzal mai maya ka thuam no mu chuan engemaw om zia nei karina wangin engemaw ngai tua chuan kamu meng kar maya kamut men reng lai chuan aron lut lai ka hmu haulo mi pakhat lian tak le ngo tak mai thlam kong khar son tola thlam chua san chi a hi ka hmu thut mai ni chu ka phuna sange mai rang takin nam thlau chu ka honga kanin zui ngala ka thuam no ka hai chuang e mai ha chuan ka mi hmu fo thin nge mai chu ka pate te thlam varanda chuna lo thua a mel ka hmu rol chuan chumdanga mel ngot ai chuan a hlimani ti po chu ka chiang viau mai chuta china chuan makdo mai hian keima hlauna omte chu bo vek maya ngai thatlona pakhat ma ka nei zui ta lo mani thil mak vele deuh chu heta tang hian he thil hi aron che zui le to hau lo mani mi thi to ri zai ka sin kapa te unaw hi pahni ania kapa hi au pa zo kania wangin kapian kum sang ni pathum khan a indanga kapa indan hian kapate po hian nupuya nei ve to nge a kapate hi kaushana in mang tak rui thei thileng ma tilo khodanga pathian thu rila kalchuan nuam ti zet mai hi nia chutiang mi tanana na chuan nupui po ama ang chia pathian rongbol nuam ti ania engemaw chen chu khuwa anum ren ro na hunte kaltak deuh nuwa chuan kapate te hi khodanga rongbolin an chuak le zau thina a hnu dewa phei chuan champhai district kho pakhata kumhni chunga tan rongbol turin an ruai ta ni indang an ni lawa khodanga omzok tur mai ni awang chuan kapi le kapu po chu kanin lama po ron chuang lawa an mani in rong te in bolin anom ve no thina chuti rualin thil tul dangero kan ti sak fo thin zan lama phei hi chuan kapa hian anu pato sia engemaw po thleng thei reng ani ati thina wangin kanuna ho hi kanin ria chok mai thina ni kumsang ni som pasari July thla kha nia kaunaw ten nom sam lo wangin kapi te na hian karyak deuh chot thina zan khat chu ruwa chu suna sa hle maya chhun lama ka chaw deuh nge ni khosik na bak lo hian miron boa ruwa chu asuna sa bok nen wot chu kati deuh wangin kapate te ruma rizen da pakhat chu zan lai dar som pahni vela kala ka thua zui ngal bok kari zai lak chu alian thaboka alum po lum viau mai muthile mai tum chuan kanin lukhuwa makdeuh mai hian kain khorwal chuan kamutna sir mai atang chami pakhat hi a tho thar mai ni chu tlangnel zat mai hian bathroom lai chu ona bathroom a chuna lu zui ngal zat mai bok kamutna tanga tunge ni ti po ka hriat lo a tho ta thut mai le bathroom lama kal chiang taka ka hmu wang chuna mak chu ka ti hle maya chuti lai chuan chu pa la chuan bathroom a chuan tui chu a her ho ho mai le ngal kapi le kapu chu anni haulo ti chu ka chiang mai bok si fiange tum chuan ka thowa bathroom phuilo lai tang chuan bathroom chu kan bi ta ma se mak takani tu ma reng hmu tur chu anom haulo wa chutiang ani ta ka chuan kamit vai ni chu ka ring ta deuh kamutna lampan chuan ka kir le ta ni kamutna tur ka thlenga muthil mai tuma kain lukhu le chi atia chuan bathroom kongka chu aron ri rak maya bathroom light chu aron in offa kalampan hian mi pakhat hi aron phele ta hnuk mai le arwang am chu chiang em hian ka hmu thei chuti role ro chuan a mel takero ka hmu thei haulowa chu pa chu ron kal hnai zela ka zona ron thlen chuan ka ri zai chu aron keu sat maya
chumi nuwa chuan chu pa chu bo zui ngal mai ni chu rang lu tukin ka thowa kalubula lai chu ka ona ka rizai sin lai chu ka the tum ngal zat mai bok ma se engma reng chu mu tur chu om ho lowa amak ka wa han ti takem chumi nuwa chuan ka thiltawn chu kan ngai tu le ta thil ni theini ka hriat ngang lo wangin chiang takin ka hmuna kamidwaya riak kala pului ani kamu zui le tangal maya kalau chaw ve deuh nge ni kamu hil ve mai boka jing khowar dona kapi zunjung tur thoma chuan ka har le chawa kapi jung tur thoma ka har chi atia chuan ka ri zai zana kanum lo wang kalak bel ngei mai chu alo bo ta dai mai ni chu chu thil ka mu zat chu makka wa hanti takem kapi chuan ada son don lo ti chu ka chianga tin kamut thil lai pon lo da ta ni se a che vela chuan ka har ton ti chu ka hre chianga zan lama ka thiltawnte chu kan ngai tu le ta engi mo tak thilin thop chu awmani chu ka ring thiam ngal mai chuta chuan ka pate te ruma chuan ka chowa makdeuh mai hian ka rizai sin thuangi mai chu ka lakna chuna lo om le reng to mak takani hemi tu ka hian ka zo poni lem lovin kapi hian rizai chungchang hi soi chuaka kapi soi mangin apa rizai rau em mai niya apa thita ka wangin apa hria rengna na kol thada lo ni a soile zel na phei chuan kapi pa boral khan he rizai hian sin tira thlan muala pomtel antum nge ni ma se kapi hian apa hria rengna na du wangin alo phal lo ni hetianga kapi thu soina min han beng war ta ka chuan kapi pa rizai chu kalo sin ve ngot kha kapu khan alo rem te hau lawani chu ka ring thiam tamaya tin zan lama ka mihring mu tunge ni ka hriat hau lo kha kapu nge chu ni ka ring ta ni tin kapu hi kan pian ve ma de na boral to a engang mel pu nge nia engang pian phung nge anei ti po ka hrelowa hetianga apon rau em ka sina wanga athla ka mu hi anuwa hi chuan kalom netling phian zo ka ni lui kalna thiltawn hei tunlai chu lui kala hun chhole ta boka nikum tunang hun chowa ka thian pa thiltawn makzet mai hi kumin kumtran tira min hril dai to kha niya aton hun a her chuale huna han soya ka ti chu a hun hi alo her chuak vele tareng maya ka thiamang tokin karon thai rang vele donani tin ka thian pa hi kan khuami niya a thiltawn na hi kan kholuya ni ba ka ama phalna ngeya ron soi tur kani boka wangin min hrilangang hian karon ta lang tok mai nge September tha chonhulam mania kanu damlo chuan chakai ei chak thu chu a soi fo wangin kan kholui pakhat sersi lui kan ti mai khuwa tanga minute somni borwel kala hla oma chuan kol thei min le bo kan hui kengin ka kalta khuwa tanga ka chuwa hun chi a hi ka chiang zan lo na in lui ka thena nila sana wangin khuwa ka chuwa san hian dali borwel ni ka ringa han soi kai ka du lok chu kan khuwa hi khopui kar cheom kan nia wangin kan lui hi da hle thina chak changa hanei tur hanman mai tur po bei fe ngai thina thingtlang namin kan hriat ve lem lo tur mang hian kan kholui hi kan kho thenom khopui te hian min be sak fo thina sersi po hi an be na sat pol takani alui hi lian lo ma se alui ro asai hle thunga kan khoram pakhat buk zawrama hnara neya kho chhak tui pui heta tang hian a zuk fina leng kir neu tam hle boka alui potet aina thui viau mai bok soi to angin heluya hian turan mangna sa thin hleya alulama phei chuan chakai chu soilo 25 minute takngel po hmu turanom lova hemi tumpo hian among lambe tumakal kania among lam hi hladba ka akonga bodeu wangin aria chuka tum chi alova chofu ni ro ka keng lian thaviau mai thung ka bei tumna ka thlen hian ni chu anasang thaviau na in the thui ka tum deu wangin ka the tan tanga la ka du to ka the zo me chuan khuwa chu athim chiang viau to ni ka ban ne siamin luimong lama chuan chakai phak chok pasaringot mai kaman hlo maya ka bel kena chuan ka chung ngal mak mai bok dar kar chan ve vel ka sauti hnuwa chuan lem lo chon mei chu ka chom tha ka cho cha chu kanen zui ngala makdeuh mai hian ka be sei phak bakin chakai chun lo tam ka cho cha chuan pahni pathum vel hi kaman chho chaw lo hi ni ber mai ma se
kep te kon korina sersi aron pona ka thlen chho chu mak deuh mai hian ka kalna hmabak lungpui chunga chu mihring ke hnu ti chiang tak chu ti ruala oi om lo khopa lian chu lo om kul mai nei chu a hnu ma chu thar takani chu te tang chuan min en khalani ti hriat zet mai hian pakhat ma kaman bel ta haulawa ka chia tangna ka thlen chho hnu puwa min en khal tu ni nge ka hriat hnu ma lian zet mai thau tu chu ama emo a thom emo po ka hriat zui lo wang chuan ka hlauna le makti na te po chuan tle min kian san ve ta deuh be se na sang tak nen chuan ka chuk en le a ka be se ang nge chuan voi ni na hani na in a voi khat na ai ma tam tur chu ka man thla thui bak lo ka kal le hnuwa chuan khep te kon korina sersi aron pona chu ka thleng thla ka then thlak rual chuan mi pakhat patling hlam hni zeta sang tur le awang zong lai tak mai dum ren run mai hian khep te kon kora thui bak lo chacha ka da chhona chu alo en chho kut mai ni chu arim la chu ana em mai le nga la chu thil ka hmu zet chuan ka hlau hle maya chet lak na chang po ka hrelovani ka hlauna ti zual tur ting chuan chu pa chuan tui chu andari chho bura andai na hnu ma chu anu hau lova chu pa chuan ka chacha top na chu a thleng chowa kording lama ngothim kara chuan lu zui ta dai mai ni ka en ring lai chuan thom chu aron nei zui ta lo bok nen ka hlauna te po chu min kian san hreta muang chang chuan chung lai vel chu kan en chho thin chakai chu soilo ka chacha tak ngial po chu ka mu zo lowa ngai thazan lo chuan ka let thuaya sersi nui ka zuk thleng thla tia chuan ka ma chuan chu pa bok chu a chuk le ta ni chu ka chacha da lai chu mino en thlale moti mai tur hian ka chacha omna chat chuan a kuna chakai chu aman thamial mial maya nung lampang lam som vela tang chuan ka en zui renga chacha ka da top na chu thleng thla aron hoile jok nuwa chuan a kal liam thla zui ta ni aliam ta ka chuan ka lait ken chuan kan chhuna amai mo a thome mo po ka hriat tak lawa chuan ka tho huai thei ka mei lola al hlap chu ka chhom tha minute som vel zet ka chol hnuwa chuan ka chofun chu changel hna chuan ka buna chakai bel hon tuma bel lam ka in her chi atia chuan ka chakai chhum pasari lai mai darkar khaddon ka sautir bor hnuwa mei chhom tha ka kalsan nge mai chu pakhat ma chun lo thi hau lawani chu amalte te chuan ron wak chuaka luya chuan an lut clear mai nei chu chong anin hre moti mai tur hian anin zui zela reivak lawa lungpui lian zet omna hi an thleng thla chu lungpui lian zet mei thai in tia dona lian chu thok le khata aron chalui maya chu lung ni ngei tura ka ngai chu lunga lo ni hau lawa kami mo ngei mai kha lo ni chakain azon an thlen chuan ading nula chakai chop chuan rimong lama chuan an chho zui ta ngal mak mai chu thil ka hmu zet chu ka hlau bok ani yang cho po ai lem lo chuna rangin ka ho ta ngalani pu chhon tluanga Thiltawn ram huai hi chu anom ngei ti ka hria ma se thla ti velte in hrang an han tiang vel hi chu ka oi ve te chiam ngai lo kanau pan lai ta to ram huai hi chu anom ngei ti chu ka hria kan khuwa hi in somriat khuwa vel kan nia kan khuwa hian punlam hi kan har sat viau maya akha to khian pem chuak hi anom le thina ron pem nu te ro anom ngai lem lowa chum khat chu kan khodai phema pa mei pa pusang nira chu athita tlat maya athi dan hi thi dan pa ngai ni lo wangin tlem hi han soi zau lokila anu soi dan ka hriat ve mai thawania antik ngei tura po ka ngai ama pusang nira hi pasisel takle nupui fanau te mangai tak mai ania chum khat aram kal ron ho chu aron danglam ho viau ni turani aron thlen chuan ni danga ti ngai hau lo ang hian a kha tok hian a soya hria turam si lo chuan a phun le bulbul thina a phun le bulbul thin po chuan an pui fanau te po chuan an lo hre ve renga a phun ngun tak dewa chuan an nu chuan enga tinge lung oi lo nei nem ni a han ti chuan thadeu chuan a chang ve mai bok nei lo ve enga tinge tin lo zot le hlau mai thina an nu chuan i soya hria turam si lovin i phun sia ilung oi vak lo hi ni lo mo a han ti le
ani chuan chu tiangin ka phun reng lo alo ti ve tlat mai bok si annu po chuan soi thui pui du lovin angoi san ta mai maya men chung chuan chu tiang chuna kha to khiana phun le bul mai thina annu po chuan a hre thiam lo viau na in a thlir liam vel ta mai ni ome an soidanin zana an han mu chu an pa sang ni ra chu tong vai vakin a soina sat ber chu naktu zana ti chu a soirik ngun berania annu chuna han kai thowa enga tinge mumangi neami ati chuan nei love atile mai boxia tong vai mai ni wang chuan nu po chuan ngai thalo nai em nei lem lawani masela zandang ang lo wang chuan mak chu ti ve deuh thowa atu ka po chuan pusang hira chuan na po thok pe lovin in chu lo nga ka fa hi pahni meichia ve an neya kumsari le kumso mian niya chun lama chuan nu ber chu na thoka chuakin pusang hira chuan no pang ho chu alo kil ko ya jing lama anin chua san lai po chuan annu na soidanin alapa ngai vek ni om takani tlai lama annu na thokalo ho chuan anpa chu alo muwa alo mutui vio maya rong po chu faten an thiamang ang chuan lo bola anu lo thlen chuna pa chu chon lama tanga alamut thil char tho chuan hrila ti chuan annu chuan vakai tho chu tuma akai tho thei tamai si lo tuite ne nan the thot nuwa chuan ron harve ta ni enga tinge inuam lo mi a han ti chuan anpa chuan nuame atile mai boxia annu chuan io te chu enga tinge awan danglam ve han tilea pasang hira chuan enga tinge ka opa ngai tho kha ni lom ni ti na lo chang ve mai bok cho te chu an eya pasang hira chu choi kham ve le tang chuan kamuta chuak e mai ti na mule ta nga la amule chu rang deuh hian amu hil ve le mai bok zanria chuan aron tong vai le ta chiam mai thina ama zanang lo tak chuan a tong vai ring em mai le ngal kalokal do ne ti chu a soiri ngun berani ve ta thung annu ngai po chu a thalo viau mai ni ome a soidanin a kai tho thuaya anpa po chu aron harve le mai bok chutiang chuan anin ti har chian nuwa chuan zon ramte thiarin anmu lea pasang ni ra chu a tong to mi alowa angoi de ngul mai ni ome anmut le nuwa chuan a tong vai talem lo ma se zinga chuan pasang ni ra chu an kai tho thei ta haulo mai ni chu azan mu chu alo thiring mai ni chu chutianga kanin William ni a chuan arwa hina satak mai na sur zui le ta ngala chetvel po chu anuam lo khop mai khonuam lo tak noya chuan kanin William veta anu pui fanau te chu an nai na tom viau maya annu berchen chuan anna upalo hlom viau mai bok huna kala khohar in riak te country zo nuwa chuan pasang hiranu pui chu kabula hian lo kala an pa thlaina atlo thin tho le aron ti boy thin tho chu miron hril tap hong mai ni chu annu te hi kan khomi le sa dik tak an nia anu le pa hian boral towa unaw hi mei chia ve an nia apa te le kapa te hi anin kom thina thian sabeng hial an ni ome chungte wang chuan keini po hi kanin en unaw viau thina apate te hi kan kho thena ma chuan an oma chu in puyanga anen chu hani to maya an laina tak te po apate te kholama hian kan kholam ai ma chuan an tam jok ani ome ke chuan in pa hi boral ta nen ipate te kholam panga hian om phei le dan hi ngai tuala in pa poin ati boy zui lo de wang cheu tin thuron ka han pe vea ani po chuan kalo tum lok shima hunte aliam ta de ubok nen han phei mai po hi ka du ve to tho mai ti ta ni ke chuan ti dan kan tam mai do na mi ka han ti chuan a hlim mel viau maya sang hiran upui hi chia thata po hian aron tluk lu na ber kan ni ve renga apate te kholam panga chuan an bungro te nen chuan kanin da phei felta zan lama kholai kal le ram kal hong te chuan pasang ni rate in hluya thoman hriat tho hi an soi zau maya ke chuan adik don wa hria in zan khat chu ka zok fia tangata fia tura ka kalwang ni mo zantir lama chuna re viau mai aron in sum zo to big ngang lawani ang chu zan rea chuan in chung chu aron ri dot maya sang hlir ka hantia ma semin chang lem lo bang te chu aron zut kwal ri pop maya
sanga hetianga tur hi ni lawasin ka hanti po chuan thom chu a chuana zual sau mai in hnuai ban te chu a khong ri pop pop maya chu tianga reng yal ka han biaka ka han hauvel nuwa po chuan a re du reng lo mai le ril rudang chu puin ka ho san ta thange ni yang ram huai ti chu karil ru lu tu berania ayang jok po chu ni se no bo thoi ngai ti chu ka ngai dan ni bok zinga chuan ka pa bula chuan an in chu thria mai that thu ka hrila ani po chuan lu tu nam to lo nen soi hi akai ve zel bok sia rem lo ti ve bok nen chumini a chuan then rual tha te somin pusang ni rate in chu kan juk thiata anin chak zong po chu anin huna chuan kan hal ral ta vek maya chu te tang chuan thom hria tur po chu om ngai ta lawani karin dan hi han soi kai ve ta mai mai la pasang ni ram kal khan ram huai suala tong fuanga ama khan chu ram huai chu acham ta nin ka ngai bera a han thi nuwa ain nge ala cheng zui reng po kha pasang ni ra chen chil tu ram huai nge ni kha kai chuan karing berani a thian pa thla in soi do nei em ni bai ruati chong thu kum sang ni pakua bar thla kan chuang kai chau tin ka thian pa ka kom nge em mai chu an mani chena in nge ya in ok luma mu ania an thaulen chia in anin chunga chuan aloin khai lumani ome keini chung po thi thu kan han ria chu ama kan ti in kan oi lo hian maya a chan chu hemini po hian jing lama kanina te lo lenga jing cho ei tura ho chu a thi thu chuan min deng zui kha ni maya kan tan chuan oi kha a har ve bokani arwang homa satu ten an soidana chuan chera thu chungin a honga chuan tholen chia in aloin vet ti an soya thu chunga ino hlum chu makan ti hlom hle maya mi kutur thi ni te po an ring hiarani a chung ten postmortem chu du lo hle ma se thu nei tu lamin thulan tia wang chuan an postmortem result alo chua chuan midang kutur thi ni thu chu soi chu om hau lo thung asar hulai chuna chung te po chuan an tore ma wangin mi kutura a thi le thi lo lam chu an ngai tu me ulova ni kho lo re deu nuwa thil an han ngai tu thui dewin chui zon tur thil lo oma una re to wangi ro chuan ti ngai na tak chu om to lo thung ka thian pa thi nu ni tampo liam main zan khat chu kan kong khar chu tu ti hriat lo hian aron kik dot maya kanu chuan wa hong hala tu ma reng chu wa mu si lo avoi ni na aron kik lea kanu bok chuan awa hong le ta anga yang tho chuan tu ma reng chu wa mu chuang lo wa avoi thum na chuan chu kan thian pa chu ani karinga lo lu dro ati ve ngota kong kharin kikri po chu are ta niang chu engma chu om zui ta lo wani kanu khan a hriat lo thil a fan chunga hian alo thleng don ti lam kha angai tu phak lo hrim bok nen chumi jan tang chuan zan danga ka thom la hriat ngai lo le ka thil la mu ngai lo te chu ka tong chho tran ta ni ka zan mu tur ka room light ka ofa room kong khar ka kharwal hian ka hnuwa ke pen thom hian min zui thina khum ka thleng hian min zui ba ka room ate chuan pen thom chu arina sa thei hle maya ka room le computer kan dana hi plywood chawa bangina apin dana nia wangin zana te chuan computer keyboard te hi amaina in medri nok thina mouse te chu ain click pop zel bok kar khat don thomi min ti boi ta ka chuan kanu bula thom ka hriat dan te chu ka hrila kanu la chuan chimtir thom ani yang karpeta an pen hian an pen rive tlek zela lo matia nu le pa te thu soina na chu kan lo ringa kan oi thlap thin bok zana kan mule tur chu thomeng ma om ta lo bok nen chuna kanu thu soi chu ka ngai tu ne wa khumlam chu ka pana kamutur ka tong trai lai tak mai chuan chimtir kan ni lo veti ni om tak mai hian zan tanga ritlek thin kha hemi zan za thi chuan voi thum chia hi aron pe na almera chunga suitcase kan da ridot khop chuan aron zuang ka ti mai ka tong trai lai po chu kameng chiang kher maya ka thu cham reng kha ka hriat zom to lowa heti hun lai hi ka tleirol chhuwa tran tir vel ania lo wanga nu te bula mutrem e mai khan ring lutukin ka chung te ka awa pathian hlang e mai sa chungin an bula chon chumi zan chuan ka riak ta ni
atu ka kanu bula ka thil thawm hriat thu te chu kan soi lea enga vaka ngai chuang lo ka bula hian khumruak pakhat hi kan da zana hian room light off lova muhil theilo kania wangin ka room vel hi chu thim vek thina pon street light eng chuan aron chhun nu deuh bok zan kan han mule chu khumruak a chumi pakhat chelam deuh hi bob khokher hian lo thua akutina khabe chu dom boka kalam lo hoi hian mi lo en char char maya ka zuk mu chuan ka hlau chiang kher mai le ka au ta vak ringota kanu ten ron hara a chan min zota atu jing kho war chon kanu chuan kan thian pa tha kha ne ring ta berani a thi dan la kha amalama kan soi to ang kha na chiang vak lova inok lumani hi kei pon tun thleng hian coloring bik lova chutiang te ni awang chuan keima hne na ronin puana du te ni ka chung te chuan ring ta rum rum mai kanu chuan chutianga thawm hriat le huna chuan engei du lo ti chin la ingam mangem min ti chu rang lu tu hian teulo mai ati bakin ka chang lova ka chung te bula ka soita kho wang chuan ka chung te po an ngai thata lova ka pa hi kausanu pa ni veya kanu nen chuan ka sikul kal hlana piang hian bible te chiarin tong trai na ten lo nei thina midang tong trai pui tur po an lo som thin bok tong trai na te an man ho ta ga chuan chung thil te chu an re len ve ta ni chum khat chu thingtlang no mi ka ka zen pakhat aron riaka zan laya thoma hriat thu te khumbula mi an lo ve thu te a soi ve bok a tha chu mumang lo zan hun ka man wange ni ril ruin launa ne ya ngai tuana kom mai te ka ching chhowin thilri lo om hleka te hian ka hlau thong zo to ni mai hian ka hria chu kanin lua chu kan chua san to a hnual wa ten thoman hre ve le em ti po ka ngai to chhun zom ta chuang lo wani